Runmawi TV thlirtu te in zavai in chivei vek ule. Tunah hian Natural History Museum Mizoram leh Research Centre ah kan awm a, hei a chhungte kan han fang kual dawn a ni. Chuan vawiin hian Professor HD Laremsanga kan kawm dawn bawk a ni. Awle ka bulah hian Doctor Vanlalpeka Natural History Museum and Research Centre Curator a ding a, ani hi hei helaia thil awm te hi kan zawt anga chuan he museum hi engtik nge a din kum tih te kan zawt dawn a ni. Ka lawm hle mai, Vawinia hei in rawn kal a, chungah pawh lawmthu kan sawi hmasa duh a. Hemi Natural History Museum and Research Centre hi a function tak chu kum 2022 atang khan public a hawn tan a ni a. Chutichuan tun hunah hian hei tlawhtu eng emaw zat kan nei tawh a, school leh college naupang te tin university chhung a bik students ho ten mi rawn tlawh nasa em em a. Tun hunah hian kan record theih chinah ringawt pawh hian mi sanga chuang kan tlawhtu hi kan nei chho tawh a. Tin hei a chhungah hian nakinah in la hawi kual anga rul te chuan amphibians kan tih ho ahh ang chi te utrawk ang chi te maw khatiang ho ang chi te chuan fossils rocks kan tih ho ang chi te kha a awm a chuan butterfly te moth kan tih ang chi te chuan sangha kan tih ang chi te pawh kan dah a chuan he lampang hi insects lampang te chuan beetles sephung lampang rawng kai ang chi te kha kan dah a nih chu chuan he lampangah botanical part lampangah hian plants thlai hnah ho ang chi mizo ina ramhmul damdawi kan hman ang chi te leh hemi ka chat lampang ang chi te kan collect thei ang te tun hunah hian kan dah a engemaw zat collection kan nei tawh a tun hunah hian umm species hi zaruk dawn vel hemi museum ah hian a awm tawh a zawng zawng chu kan dah lang thei lo a he lampangah hian cold room kan nei a a vawn that lampang kan nei chutah te chuan a then te chu kan han dah bawk a ni. Chuanin ih Mizorama heta hmuh chhuah thar te kha a awmin ka hria a, khang te kha min fanpui thei ngem? Aw aw kan fang dawn nia hei awm ve nual e. Helam helam tang hian aw umm he lampangah hian hei ah fossils kan nei a ah fossilized rocks ang chi kan nei a eh hei helaiah hian tuikep a thla impression awm ang chi kha a ni ta chuan he lampangah hian hei eh ah awm hun chhung ti mai ang age range ang chi kha kan dah bawk ta a eh kum mak ta duai sawmpanga atanga 23 inkar chhunga hetiang te ho hetiang ho hi lo inform a ni tih lai te kha vawiin kan sawi duh a ti hian a information kan dah zel a chuan he lampangah hian hei satel Mizoram chhunga awm ang chi te leh sum si kan nei ho ang chi te kan han nei a he lampangah hian a information board ah hian an hming te Mizo hming ang chi te telpui tih te sum si tih ang chi te tel rang kan tih ho ang chi te kha an hming kan ziak lang bawk a chuan he lampangah hian han kal leh ta ila. Umm hei hi pa eh pa chi khat a ni a wood rotting fungi kan tia thingkung hemi thing tawih lampangah te hian ti hian a awm thin a a lian thei ang reng khawp mai a chuan he lampangah hian hei khau eh khaukhawp lampang ang chi te kan han ah display leh a kan han dah lang leh a chuan hei beetles kan tih ho ang chi kha a ni a hei helaiah hian in hmuh theih chuan Alfred Vogler gallery kan han ti bik a hemi hi Alfred Vogler hi Professor, Natural History Museum, London a mi a ni a. Eh, ani te ho nei hian tun hunah hian ka han thawk ho a, i Beatles bik hi Mizoram chhunga Beatles bik hi tunah hian zirchianna eh a rawn nei a. Nakinah a specimen collect ho ang chi hi hemi Beatles a rawn lak khawm ho ang chi hi helai hmunah hian nakinah kan la dang kan la pho chhuak dawn a a ni. Tun hunah hian Dampa te leh hmun dang te han kal kual a collection pawh engemaw zat an nei tawh a ni tih kha kan sawi duh a. Ama pawlin hemi gallery bik hi ka han ruahman deuh a ni. Chuan helaiah hian hei phengphelep butterfly kan tih ho ang kha kan han theih ang chiah chin kan han dah lang bawk a. Hei Mizoram chhunga mi vek butterfly collection kan neih theih ho ang chi kha a ni a. Helaiah hian moth kan ti a. Hei hi mi tam takin an eng nge an hriat pawl deuh thin a, phengphelep ho hi chu tlemin a te deuh thin a, hei moth kan tih ho ang chi hi chu a lian deuh hlek thin a, hei lian pui pui ang chi a ni a. Chuan he lampangah hian hei sangha hei hi PUC lampanga ah Pu Tete te ho ina an rawn dah a ni a, Professor ah Tete te ho ina a rawn dah a ni a, sangha ho hi an in an zir chianna a rawn neih atanga lui hrang hrang atanga sangha an man khawm te a ni hlawm a ni. Aw Chuan hei i Beatles tih ang hi kan en tawp ta helai hian a Mizo hming hi a buaithlak ber chu a Mizo hming hi awm lo hi tam lutuk ta Mizoramah chuan ti hian hei tiang Sephung te pawh Sephung ang tawpin a ni ta mahse Sephung chhungah khan species hrang hrang kha a lo awm ta hei helai hian anmahni scientific name classify na hi chu a awm vek ta a ni hemi ti hian kan rem thla thin ta ih hemi helai hian a scientific name chu tikhan kan dah lang ta umm hei hi ah wild ah silk moth a ni a khawvela moth lian ber ih ang chi kha a ni helai mi hi aw. Mizoram a mi ih kan collect a ni collection kan nei a ni hei hi ah Doctor S Here te ho leh a team tena an rawn dah a ni aw ah salamander species ah north east a awm chhun a ni a hei hi ah Zaimin lake atanga collect lak a ni ta a eh Professor H T a naute ho collect a ni a ih hei hi. Tun hunah hian kum 2023 khan describe a nia, new species a ni tih kha a han sawi duh a. Chuan aw Manipur atanga lak a ni hei hi aw. Helaiah hian a distribution bik ah hi khu Kang Kangpokpi district Manipur tih a awm ta maw? Zaimin lake atanga lak kha a ni ta a. Chuan umm helaiah hian eh hei Mizoram eh Gecko Mizoram-ensis tih 2023 a eh Describe tho kha ih species thar hmuh chhuah tho kha a ni a, eh chawke ke phan tih kha a ni a, eh Mizoram Parakeet Gecko tih kha a ni a, hei PhD te ho pawhin a an hmuh chhuah thar tho kha a ni. Helai te hian hei Indian Monitor tangkawng naute a ni a, hei a rang dan te hi a hmuhnawm ve riau a, hetiang te hi mi tam tak hian ah naute lai hian hmu lo mai thei a chu chu ka han sawi lang ni ta se. Ang lo e, species dang. a hran ve ve a ni ta. Hei chu Indian monitor lizard saw lai tangkawng kan tih saw lai lian deuh ang chi kha hei chu a no tet lai ang ni ta maw? Aw chuan hei helai hian hei glass lizard a awm a hei hei hian ke an nei lo a laiking kan tih chi khat kha a ni a Mizo tam tak chuan eh hemi hi eh eng nge rul amaw an tih thin kha a ni ta a ni mahse rul a ni lo a laiking kan tih Ah chi hnuai mi kha dah a ni a, hei Burmese glass lizard tih kha a ni. Helaiah hian ih ke an ni hi an nei ve lo a, rul nen an danglam leh tih kha ih ka han sawi duh a. Ni chuan an danglamna bikah chuan eyelid an nei a ni. Aw. Umm hei hei u leuh ang chi kha a ni a, umm spotted flying dragon kan tih mizo in u leuh kan tih ang chi kha a ni. Aw hei hi ah nauban Mizoram atanga an hmuh chhuah thar a ni a, Pu M Sawmlian te leh BSI lampanga scientist ho tena an hmuh chhuah kha a ni a, kum 2022 a an lak tawh a ni a, amaherawhchu hemi species thar ni a ti a an rawn puan zar tak chu kum 2024 ah khan a ni a, hei Nordic Nordic Journal of Botany ah hian hei hi an rawn chhuah a ni. A hmingah hian hei helaiah hian Bulbul fai lam Gopal Lianam tih a ni a, hemi hi nauban chi khat Mizoram atanga hmuh chhuah a ni. Mizoram hi eh thlai leh heti hetiang ah ramsa tam takah hian kan eh hausa kan diversity a zau tihna ang nih chu. Chuanin ih hetiang a chhunga awm zawng zawng hi a tak tak a mi? Aw a tak tak vek e. Eh helaiah hian replica T-rex hi replica kan nei a chumi tih loh chu a dang zawng hi chu a tak tak vek i kan vawn than vek a ni. Chuan Mizoram atanga lak a ni em? Aw Mizoram te chuan eh Manipur te leh hmun dang atanga lak khawm te a ni a. Tun hunah hian hei Nagaland atang pawhin an specimen an rawn thawn lut tan tawh a, chu chu collection ah hian kan la belh zel dawn a ni. Aw he lampang hi hei botany lampang kaihhnawih deuh hlek a ni a, he lampangah hian hei thasuih ang chi te Mizo ina ramhmul damdawi kan neih ho ang chi te tin hei ka chat hi tam em em a, ih a plants bik ah hi collection hi kan nei nual tawh tho na chungin. Duh angin kan la ngah tawk lo deuh lek a, hemi pawh hi collection hi a rawn la tam ve zel tur te pawh kan han ngai a. Tin, hei kan han sawi belh lawk duh chu tun hi Natural History Museum leh Research Centre hi tun hunah hian National Biodiversity Authority ah hian Designated Repository turin kan dil mek a, chu chu State Biodiversity Authority Board khan recommendation min ziah sak tawh a, chuan email pawh anmahni lam atangin N_B_A lam atangin Ih mi rawn reply tawh a, hemi kan nih theih dan tur lai leh a criteria hrang hrang te mi rawn hrilh hre tawh a, chu chu hma kan la mek a ni tih kha ih kan han sawi duh a. A chutiang status te kan lo nei thei hlauh ni chuan helai hmun hi eh researcher tana an thil dah thatna hmun lian tak ih a la ni theih ngei kan beisei a. Hei tun hunah phei chuan building hi a la tei ang reng khawp mai a, tun hunah hian eh kan university thuneitu lampang te pawhin building thar nei tur te pawhin hma min lakpui mek a, nakinah pawh hun lo kal zel turah eh Building thar kan neih kan beisei a ni tih kha ka han sawi tel lawk duh ni e. Awle, amphibians lampang section ah kan kal kan kal mek a tunah hianin hei helai kan dah ho hi Mizoram a kan u chang neih te leh kan u tawk neih te ho kan dahna bik a ni a, he lampangah hianin ih Mizoram ah hianin u chang leh u tawk chi hi chi sawmli kan nei a, tlai chuan kan la dah kim thei chiah lo a, amaherawhchu kan dah chhuah te ho ah chuan hei heng te ih Xenophrys Major ka ti thei u chang lian a nia mahni ah lawk khanin saiha a tui tiin a rawn lar em em a chuan u sai te kan nei a chi hrang hrang chuan helaiah hianin focus leh deuh ila ih helaiah hian Duttaphrynus chandai tih hi a awm a Duttaphrynus chandai hi a behavioral factor vel zir mek a ni a chuan Mizoram ah chuanin tlang sanna hmun ah elevation hi sea level atanga sangkhat za chung lamah chuan an awm deuh vek a Mizoram ah chuanin chuanin sawlai a piah ber mai saw hmui fangah tam thei em em hei hi Nasutikzilas jordani kan tia heng ho hi tree hole frog an nia thing kawrawng chhungah an awm thin a amaherawh chu tun hnai hianin an vang leh ta em em a a chhan chu hmui fang khi khimi L_L_D park ang chi te a hma kan hmuhna thin ber khi khi ti hianin ah visitors te leh tourist tourist hotspot te nih ve vang khianin mihring kan Dal nasa em em a chuan helai a hnuai mite hi han focus leh lawk ila hei te hi chu a inang leh daih ta tree frog an ni ve ta lo ta heng ho hi chu Indirana borealis kan tia heng ho chu lui te a awm chi an ni an te em em a kut zung pui tin tih vel lek hi nia thlalak pawh hi har a har zek a chuan kual zel chhin ila Ih saw lamah sawn chhawk hmul tih te pawh a awm ta amphibians chho an nia chuan helai hi leptobra leptobra khiam smith hi a awm a hei hi ulawng ulawng kan ei chi lian pui pui ang chi ho ah a pui ang kha a lo ni ta chuan hei Mizoram atanga hmuh chhuah a nia a hmingah Xenophrys serchhipai tih a nia hei hi Serchhip ah tourist lodge a an hmuh chhuah kha a nia chuan hei ta hi a sia leh deuh a awm a leptobra khela ṭam dil a awm a hei ṭam dil atanga hmuh chhuah kha a ni leh a ni. Ih chuan kan kal zel ang a hei hi Xenophrys a u heng ho pawh north east ah deuh chiah a awm ta chuan he lampangah hianin the rai tree frog broweri tree frog a awm ta heng ho chu ih tlem a tlang sang ve deuh hlek an awm ta an an ka zen deuh chiah kha ih engte ka ti ang mawla leh mawi film ami Rinzuala man kha chu hemi unaupa zawk a inang chiah lo a helaiah hian hmun dangah hian khawnge an dah aw kha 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 a awm bawk a chuan heng ho hi chhawk hmawlh kan tih ho kha nia heng ho hi chu ih limbless amphibians kan tia ih u chang ke nei lo kan ti mai a a chhan chu tuiah pawh an cheng thei a khawmualah pawh an cheng thei a chuan changpat hi an chaw deuh ber a nia chuan. Helai hi Amolops Indo-Burmanensis a lo awm leh a, kan hriat hran leh dan tur chuan heng ho bik hi chu ah lui tui luang chak deuh deuh ah lui te tui luang chak deuh deuh an awm thin a, chuan an ulawng hi bangah lung ah lung bangah an bet hrep zel a, lung ban lung banga bet chi kan hmuh chuanin Amolops ah ulawng a ni tih a hriat nghal em em a ni, an ni chiah hi lung banga bet thei an ni aw. Mizorama kan u chawk ah te hianin poisonous a awm em? Aw helai kan u tawp ang chi te hi an en an en ila a thlalak hi chiang deuh hlakin chu ah helai an mit hnunga bawk bik khu parotid gland kan ti a an mit hnunga bawk te khu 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 parotid gland an tur bawm insiamna ber an tur insiamna ber a ni a Mizoram a kan u tawk u chang kan nei zawng zawng ah hi chuan chi sawmli kan nei ka ti tawh kha u chang leh u tawk tah khanin u tawk kan tih bik ho ih heng ho ah ball thup thup ang chi ho ah hi chuanin tur an nei ve a an tur hi zirchianna. Neih a lo ni tawh a, khawlai Australia lamah te leh India lamah te pawh Delhi lamah te pawh zirchian an lo nei tawh a, an tur hianin insulin kan taksa ina insulin a siam tur te kha a lo block thei a, chuan kidney failure te leh khami thawhah ang chi te pawh kha a thlen thei tih an hmu chhuak tawh a ni. Chuanin a dang zawng zawng hei u tawk tih loh a u chang ho leh ih u chang ho leh a dang dang ho hemi amphibian family ho chuan nei lo ih ui tur engmah an nei lo ei pawn a pawi lo tih a ni chu u tawk hi chu ei lo hram ila ah chuanin kan him a ni mai. Tunah hianin rul kan dahna section ah kal ve leh thung ila chuan helaiah hian a hmasa bera kan lo tarlan hi Bungarus niger Mizo tawng chuan khua vang rul a nia chuanin heng ho hi Mizorama thihna thlen hnem ber tur rul kha a nia an te an an lian lutuk lo a feet li atanga feet nga te hi ni ve tlangpui a ah an dum zar mai a an hnuai lampang hi bawnghnute chhe rawng kan ti eng deuh si off white kan ti mai ang chu off white rawng ang deuh te kha a nia an dum zar a an ni hi Mizorama thihna thlen hnem ber tur nia neurotoxin ah venom nei an ni. Chuan a piah leh chiah hi Ovophis monticola Mizo tawng chuan rul muk kan tih ang kha a nia. Mizo ah hi chuanin ih chuk hlum hi case hi chu a la awm vak lo a heng hi chu rul tuha te nen hianin an tur category hematoxin a a category in a an deuh avang hianin an chukna hmuah hma chu a vung a a tawih a khati khanin treatment tih vatah chuan a tawih a khang khatiang ang chi ah rul kha a ni a. Chuan helaiah hianin en leh ila rul rul nghawng sen a lo awm a ni. Ih rul nghawng sen hi tam em em a Aizawl chhe velah pawh rul nghawng sen hi ih tur nei loh a ngaih reng a nia tun hma chuan mahse tun hnuah ih khilai Vietnam lampangah ih South East Asia tho hianin ih inseh tir lui a a hlauhawm a hlauhawm loh tia inseh tir lui pakhat kha chu ICU ah an buaipui hrep a dam chhuak hram a ni a ih khati khawp khanin a tur kha a lo hlauhawm ve tih hriat a nia mah amaherawhchu chu an ni hi chu an ngho atangin an ngho hi hma lamah a awm ve lo a mihringin a kan hapui neihna a hnung an bit hnuai hnung lampangah khuan a awm daih mai a ni. Chuanin anni hi ih rul ah chuan Mizoram rul ah chuanin venomous leh poisonous awm chhun an ni a. Venomous leh poisonous kan han tih chhin tih kan han tih chhan chu ah venomous kan hriat dan tur chuanin min seh a kan keimahni na thei keimahni kan keimahni kan tawrh theih kha venomous kan ti a. Poisonous kan tih erawh chu keimahni na kan ei a keimahnia natna thlen thei leh khami ih chhiatna thlen thei kha a lo ni mai ta. Kan tih chhan pawh venomous leh poisonous kan tih chhan pawh rul nghawng sen hianin rul ah u tawk te u tawk te lo ei hianin a dawlh a chuanin a lu hnung khawmi a dum leh a dum leh a sen lai velah khuanin a sen lai vat ah khuanin ih neutral gland an nei a chumi ah chuanin a u tawk ei tur kha ti chhuak ve thei a ni chu a varin ih hemi bawnghnute rawng cream ang deuh khan a ti chhuak thei a chuvang chuanin ei palh kha mi ei palh kha a pawi a a seh pawh a hlauhawm bawk a chuvang chuanin venomous leh poisonous kan tih chu a ni ta rul nghawng eng hi chu kan hmu vak lo ang a hmun tlang sang deuh hlek mur len tlang ang ah te leh tlang sang ih tlang sang tak tak ang ih hmun vawt a awm tih deuh an nih vangin chuan helaiah hianin Sinomicrurus mckenzie a awm ta heng ho hi chu ih tuna mi ang tak hi chu Mizoram ah tam vak lo mahse ih hemi ang deuh tho si a taksa a vang tial awm lo thu tam em em a lei hnuai te kan lai chhuak nasa a heng ho hi an tur a hlauhawm em em a amaherawh chu mihring tana a hlauhawm loh ve leh na chhan pakhat chu ih anmahni hi an tet em avang hianin an ka reh a zim em em a changpa ten ei tlangpui avang an ei tlangpui a min seh tur chuanin ih a ka reh a zim em avangin keimahni ah kan vun kan vun kha an seh pha chiah lo thin a an ka reh zim avang khan. Chuan helaiah hianin chawnglei a then chuan tiang sir te an tia a then chuanin rul in cheese te an tia a chhan chu hei ah a tial dan kan en hian a eng leh a duma intial a khi ih a in dawt a in dawt diat diat in a awm a chubakah a inchen a inchen thuak thuak a ni chuvang chuan rul in cheese tih te pawh an awm ta a lianah chuan inchi khat lek lek ang te hianin a lan thin avang hian khatiang vel ni vang khan rul in cheese an tia ani pawh hi neurotoxic tur nei a ni a a hlauhawm em em a ahh. Zat leh zatah chuanin hei hi a hlauhawm a hlauhawm ve viau a a hlauhawm deuh ber anga ngaih thin pawh a ni a ahh Mizoramah chuan mahse chak ai khawr vel hian a hmu nasa a thihna chu a thlen kan la hre em lo rul zai dam tak an nia chuanin helaiah hian Pulpit Viper Trimeresurus popeiorum a awm ta heng ho species hi rul tuha mit sen kan tia Mizoramah chuan hmun tlang sang tlang sangah an awm thin a chuanin rul tuha pangngai nena in an lohna chu chiang deuhin nila a mit khi a sen a. Ih Mizoramah chuan Reiek tlang te Hmuifang tlang te Murlen te leh ah dur tlangah te pawh hian an awm a an tam em em a ni. A chuk pawh a chuk hi neurotoxin a nei ve deuh vangin ih rul tuha treatment anga tih mai mai chi a ni lo a mit sen chu ih ih phaia kal zinpui ngai hial khawp ten phaia in entir ngai hial khawp ten ah a lo mi lo seh ve tawh a ni Reiek ah maw. Chuan helaiah hian Trimeresurus mayai kan tia hmani lawka kan hmuh chuan nia 20 22 ah Hei hi chu Mizoramah hian kan hmu mai mai dawn lo a mit khu ih a hring a rul tuha mit hring kan ti thin a rul tuha hi chi thum kan nei a a mit sen a mit hring leh a mit eng kan nei a chuanin hei hi chu champhai ah kan man tawh a murlen ah kan man tawh a chuan Meghalaya ah khuanin a awm bawk a hmun tlang sang a awm chi a ni elevation sangah chuan helaiah hian a piah berah hian rul tuha pui a rul tukha than kin a awm a a mit eng kan tih ang chi Mizoram a mi chuk hnem ber kan tih ang kha a ni a heng ho hi chu a hlauhawm dan hi a na em em a chuk hi a vung a hemotoxic tur nen a ni a tihrawl ti chhe thei kha chuvang chuanin heng ho hi chu an tam a an che an che leh an an tleng hi a chak loh vang hianin ambush predator an ni an ni chu an. Ahh an prey hi an um ve ngai lo a an eitur an um ve ngai lo a ah thingkung a lo awm a thing zar a lo awm a an eitur rawn kal rawn kal hun nghak tawp a khata lo strike chi kha ania an che mawng a ti laiin ah an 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 tinge ka tih ang an chuk speed chu a sang hle a ni aw an an ambush speed a kha speed a kha a sang em em a ni. Aw helaia rul pahnih kan hmuh hi ih ruah rul mizo ina ruah rul kan tih ruah sur lai a rawn chhuak thin luiah te pawh ruah sur lai tam em em mai ih Smithophis genus a mi hnuai genus hnuai a mi an ni a hei tuna ka khawih lai hi mahni lawk kan hmuh chhuah thar Smithophis leptofasciatus kha a ni a a bul chiah hianin mahni deuha kan hmuh chhuah tho Smithophis mizoramensis a awm bawk a an in an lohna chu hei hei chu striping a nei a yellow stripe te a lo nei a hei chu striping a awm miah lo a ih a taksa tawn hianin a buang deuh a buang a buang a chuanin hei hi an ni hi ihh changpat ei chi an ni a tur nei lo an ni a chu ih ka sawi tak ang khan ruah sur lai hian an tam thei em em a ni kawngpui ah te chuan lui lui te ah te tuna kan en lai mek hi hei hi herpetoreas murlen kan tia murlen tlang atanga kan hmuh chhuah a ni a chu chu ih ah an awmna hi hmun sang a awm chi a ni a rul vang tak an ni a chuanin ih elevation hi sangkhat za sarih chung lama khawsa chi an ni a ani pawh hi changpat ei chi an ni a tur nei lo an ni a bul chiah hianin rul phusin soliskia van hnuai lian a hi a awm a ih chuanin scientific name kan tih hianin scientific name hi an sawi tawh em chu ka hre lo a scientific name kan tih hian a tawp ang a tinge i hi in bel thin tih te van hnuai lian in a na van hnuai lian a i tih kha kha te kha ih international code of zoological nomenclature in dan in min phuar vang a ni a kan zawm ngai ngei ngei dan a awm a a mizo hming chu rul phusin kan ti a hei hi ah sawmi ih rangkalui rangkalui hnar tuiri hiau a mi kha nge tuiri vang rangkalui hnar tuiri vang atanga an hmuh chhuah a ni a hei hi tur nei loh tho a ni a mawi em em a bawk bawkbawn rawng deuh hi nia a hnuai lampang a eng a ni. Chuan helaiah hianin Smithophis mizoramensis a lo awm leh ta hei nen hian ang deuha sawi sawi kawp sawi kawp sawi kawp ila ah hei hi a hma chuanin Smithophis bicolor tih a ni thin a mahse research kan han tia kan han zir kan han zir chiang a Smithophis bicolor kha Meghalaya an hmuh chhuah daih a lo nia chuanin Meghalaya an hmuh chhuah ngei kha D_N_A kan han zir chiang a Mizorama Smithophis bicolor kan tih khan an lo in ang si loh an lo in an loh takah chuanin hming thar phuahin Smithophis ah. Smithophis leptofasciatus kan ti a chuanin ih helai mi hi a cousin ti mai ila Smithophis tho ania Smithophis mizoramensis hemi hi a piang sual deuh a tial awm lo tura kan ngaih ho kha a hma chuanin Smithophis bicolor kan ti vek ta a vai khanin mahse kan han zir chiah kan han zir chiang a D_N_A tih vel te sequencing kan han tih hnuah khanin Smithophis mizoramensis tih a lo ni ta a chuan hei hi Smithophis leptofasciatus tih a lo ni ta a ni. Tuna kan en leh tur hi chawngkawr a ni a chawngkawr hi Mizoramah a bik takin Aizawlah an tam em em a ahh mi tam takin kan hlau a kan inbul leh a chheh velah a tam em em a engvang nge kan inbul velah chawngkawr an tam kan tih chuanin kan chet tawp vang te leh ar vulh Mizo chu ar eh mahni inbula ar vulh ching te kan lo ni a kha kha a chaw kha sazu ten a rawn tan a sazu kua hi an tawmpui thin a tawm tawm hul nan te ih tawm him nan te an hmang thin a chuvang chuan Mizoramah hianin ih. Chaw rualin Aizawlah bik phei chuanin chawngkawr hi rul tam ber anga kan ngaih a ni a, neurotoxic tur tur nei an ni a, chu chu ih a hlauhawm em em a, ih mihring nerve ti chhe thei a ni a, chuanin a chuk pawh hi a na a na ve em em a, chuanin ih thihpui hi khawvelah chuan sawi tur an tam ve tawh, Mizoramah hi chuanin ih chutia rul chuk vanga thi hi kan tam lo kan tam lo a kan van nei a, mahse hei hi ih. Kan kan hriat dan tur chuan a awr ti phek kher lo thin a a chang hianin awr tih phek chu mi in warning na a ni mai ta a lo bawk hle hle lai a nilum ai lai te kan hmuh chuan a awr hi a ti phek kher dawn lo a ni aw Mizoramah hian rul hi chi sawm sarih chuang kan nei a chutah chuanin a common pawl chu hei Folia piscator kan tih ang chi tui rul te hi dil nei ho dil nei ho a tam em em a chuan a bul chiah mi hi ih bawiga Boyga siamensis tih a nia hei MZU angah te MZU angah te a tam a chuanin tur nei lo vek an nia tur an nei ve a mahse mihring tana hlauhawm loh kha kha chu tur nei lo angah kan ngai ang chuan rul ih rul vangkai kan tih ah hianin chi thum chi li kan chi li lai kan nei a khai te kha kan ti tha lawk a. Heng ho hi rul vankai kan tih ho a ni a, rul vankai kan tih hi Mizoin a rul vankai kan tih hi chili kan nei a, helai mi hi a common vanzik kan tih ang kha a ni a, ih rul vankai pawh vanzik kan ti deuh kher a, a hnar a zum em em a, a hring a, a sei a, a te a te sin zet bawk a, chuanin heng ho hi vanzik kan ti a, helai mi pawh kan ti tho a rul vankai dendrolophis ih ho hi hemi genus ho hi an ni ho hi chu vanzerang te kan ti a thenin chuan. Helamah pawh a inang kha Biloriatus leh Borchas genus inang amah a hrang si heng hi vanzarang tiin kan sawi tlangpui a chuan helamah hian ih phei leh ila Lycodon aulicus Lycodon aulicus hi chu hmun hniam deuh a awm chi a nia chuan helaiah hian Herpetoreas zenura hei chu lui kawr a awm chi tur nei lo vek chuan Tiasmomucosa a awm bawk a. Tiasmucosa a awm bawk a hei hi Indo Chinese red snake eh rul hlai hlai uk kan tih ho kha a nia chuan helaiah hianin aw rul vangkai kan tih a mawi ber lenbuang rul kan tih ang kha a ni ta a ni hei hi Chrysopelea ornata lenbuang rul chuan hetah hian chawngkawr suak kan nei a chawngkawr suak hi ih hmun tlang sang ve deuh hlek an awm thin a mahse ih but ih chuti nih rual chuanin tlang sang lamah reiek lamah te pawh kan hmuh hnem rualin ih buh ih khawmi chemphai tih velah pawh kan hmu kan hmu tho a ani hi ih chawngkawr angin an rawn ti phek thei a mahse an seh chu hlauhawm chuang lo a ni Lycodon zara kan tih ang chi te rul tur hlauhawm lo hi chu kan ngah em em a ah rul bek rin kan tih ang chi te chuan ah Smithophis bicolor hei hi Smithophis a hming hi an lo ziak dik lo a Mizoramensis tih tawh tur a ni mahni lawkah khan ah species hrang a ni tih kan hmu chhuak a chuanin helam a opposite chiah lampang hi han en leh ila. Common em em mai rul Mizoram a common em em rul hlai hlai var kan tih kha a nia mi an rannung seh damdawi an hmang nasa em em a tunlai phei chu chuan a piah hian rul ah pawh rul tlem avang deuh Parias modestas a dum vek a an ni hi chu Parias kan tih ho reng reng chu hnapkhawn ei chi an ni aw hnapkhawn an ei thin helai hmunah hian Hebias khasians kan hmu a hei Tamdil ah Tamdil ah te an tam em em a chuan Smithophis atemporalis hei pawh ih changpat ei chi tho Mizo chuanin ruah lawm rul kan tia ruah suh laiin a rawn chhuak thin chuan helaiah hianin ih Manipur rul a lo awm ta a ni Manipur rul chu Russell's viper kan tih mai kan tih mai hlauhawm em em India pawh big four snake an tih thin khami khami zinga mi khan hei Manipur bik ami ania sample hi chuan sample hi. Hei heng ho hi a tak vek a nia a tak vek a vawn thatna a kan dah that a nia formalin te alcohol te a inang lo ta sample kan dah thatna kha ih kan hman leh duh duh tur a zir khan chuan chu bakah chuan Nagaland atang te pawn a rawn thawn thin a ni lo identify tur te numbering lo pe tur ten kha kha scientific journal ah te pawimawh em em a number kan pek khanin an publish thei chauh a number kan pek loh te kha chuanin publish te pawh kha a theih loh thin a chu chu natural history museum pawimawhna te lo nia research ah pawimawh em em a chuan hei hi Indo Typhlops ah. Hei hming an thlak tawh a Typhlops tih te Indo Typhlops tih te a hming hi scientific name hi chu hming hi che ve reng a in update peih a ngai a mi a hma chuanin rul muk an ti thin a heng tiang te hi khaw thenkhat ah mahse rul mitdel kan ti ho kha nia tur an nei lo a an ka reh zim em a min seh thei lo a changpat ang chiah lei hnuai a awm chi kan tih ang kha an nia changpat an ei thin a ni changpat ang deuh khan changpat a ei nih chu. Chuan helaiah hian oligodon ho oligodon ho hi chu kukri snake an tia an ha hi ih kukri chem an avangin kukri snake an tia tur nei lo vek hei pawh chuanin ih parias anderson hi hei pawh hi tlang sang a awm chi hmun tlang sang deuh hlek a awm chi mur lenah te chuan a bul chiah a amphiasma a lo awm ta hei hi chu phaiah chuan rul common em em a nia. Mizoramah chuan buh chang phaiah te a awm a, naupang ho in an man nasa thei em em a, hlauhawm lo a, rul man chi te an ti mai mai a, chuan champhaiah te a awm bawk a, phai hmun deuh hlek leh leilet hmun an awm duh bik an fiasma ho chu saphai, saphai chu kan hre vek a, sawi tam a ngai vak lo ang a, chuan helaiah hianin ih. Lycodon zawi Lycodon zawi hi rul hnung rul hnung dek an tih ho kha a nia ani chu gecko ei chi an nia ih bangah te an lawn thei a ni heng ho phei chu ih bang lawn an thiam em em a bang dai leh phei an chawpui deuh ber a ni a laiking nen chuan a bul leh chiah hianin. Ih Oreocryptophis porphyraceus kan tia hei hlai te kan tia hei hi a no tet lai hianin a rawng hi a eng a a eng leh dumin a tial a a rawn puitling ang a a eng zawng khu a sen in a rawn tlang a chu chu a no te leh a puitling in an loh na ania Mizo tawng chuan hlai te kan tih ho kha a ni tunah chuanin insect ho kan dah khawm na deuh hlek kan la ngai lutuk lo a insect hi kan ti thar deuh chauh a chuvang chuanin hemi ih kan thil tih ho arachnids ho kan dah khawm na ang angah hianin han fang leh lawk ila hei hi. Tit kan tih a tit research hi ti mumal an la awm lo a, Mizoram tit population tit diversity a chi hrang awm zat te pawh kan la hre lem lo a, hei hi research tih ngai nia chuan helaiah hian ching chip a awm a, ah hei hi chu ih arachnids kan tih tawh kha spider family an nia chuan a piah leh ah helai hi ih whip scorpion a awm a scorpion lem a nia tuiah a lo awm thin ang ram ram a kan kal chuanin ah khawih chuan an rim chhe em em a chuan a piah hianin Scorpio longiminus Mizorama scorpion kan nei zinga tam ber a awm a hemi ah hianin research tih lai mek a ni a a tur te kan han la chhuak a a turah pawh eng nge mihring tana hlauhawmna a nei tih te eng nge a lethal dose eng nge eng nge a turina a thlen theih tih vel zirchilhna tunah hian a kal mek a ni. Awle tunah hian Venomics lab ah kan lut dawn a hei hi rul tur deadly venomous ho kan dahna bawm bik a nia chhung an en dawn a ni. Aw khu khu King Cobra kan tih ang chi kha ania a Mizo tawng chuan rul ngan kan tih ang chi kha khu khu chu tikhuan a la lian lutuk lo a nakinah a lian zawk an en dawn a ni aw chuan hei hi ah chawngkawr kan tia cobra pangngai ang chi kha maw chuan an ni pawh hi ah deadly venomous kan tih ang chi kha an nia chuan aw an ni pawh hi ah common lo deuh chu an mahni hi an in ei ve thin a ni mahse rul ngan te angin ah hmuh tur a awm zen zen lo awle chuan hei hi ah chawngkawr naute ania mahni khan ah heta mi bawm ami hi a keu a chu chu tian eh kan dah khawm a nakin a la chhuah tur a ni hei mihring tih buai phak lo a ah 21 vel a niin ka hria keu hi maw aw hei ten an la dam a ah an dam chhuak tih awmzia ah chuan pawn lama an awm hian ih eng nge ih an survival chance hi sang lutuk lem lo a heng ho hi thil dang te an ei ve an ei ve thin avang leh anmahni hian ei tur an la hmuh lutuk thin lo avang khan tunah hi chuan an la dam hria te nakinah mi mihring khawih phak lo ah kan chhuang a chuan chung zingah chuan a tam chu tlem te an niang dam zawhna a tam thin a hei hetiang tiat an nih hian tur an nei tawh em tih kha tur hi an nei tawh a amaherawhchu an ha hi a la khawng a la englo lo avang khan ih an chuk lo a aw an ngho kha maw amaherawhchu tur an tur chu a hlawm lutuk a ni tih palh thil thu ah mihring nunna a chan thei a ni hi. Awle hei hi rul tuha a nia hei hi common khawp mai a ah Mizoram ah hian rul tuha chuk case hi a tam ber a ah an ni pawh hi deadly venomous tho an ni chuan rul tuha ah hian Mizoram ah hian chili vel kan nei a ah an hming chu sawi vek lo ila a mit sen chi te a mit eng chi ang tiang khan an awm ve nual a ni awle. Aw heng te pawh hi rul tuha vek an nia ah pops te kan ti deuh bik kher a a mit sen chi te maw chuan maya spit viper kan tih te a awm a chuan utzi kan tih te a awm a ni aw heng ho pawh hi ah an hlawm lutuk a ni. Khati zawng kha Natural History Museum Mizoram leh Research Centre-a thul programme kan hman theih te chu ni e.